Chu chaw ei chiah lo. Nia hei, tukin zingah kohhran hnatlang an thawk a, kei tlai deuh lawm le. Accessories i va nei chhe ve. Enge accessories chu? Chawhmeh kha. Nia hei, tlai lam ami ka ring mai mai lawm. Deifemin te ni mawi hmeh kha. Enge deifemin chu? An ṭam. Eh, enge ni ta reng reng pawimawh awm mi? Awm em em hran lo e, dawr ka hawng thar ve a, mi lo enpui ve la ka ti a. Ah, Ka lo va phei ang. Rawn phei rawh aw, chawi kham ah aw. Awle awle, ka lo phei dawn nia. Aw. He zir! Dawr te i lo hawng thar ve lo hei. Nia, second bell kha ka hawng thin a, ka hlawk lo lutuk a. Vegetable, vegetable bell ka hawng a nih hi hei. Vegetable bell a? Dawr te i hawng thar tih hriat a rawn dawr ziah thin tur chu nia. He, a ka hawng thar deuh chiah maw? Ka rawn dawr ve ziah dawn nia. He rawn dawr ziah tih ngai nih hi a nuam bawk sia. Hei sawh thing a mi hei hi. Aw aw sawh thing kha kha. A ha kg khat a nia tikhan. Zat nge ti? Dawr ve rawh. 30. E hei hi lei ngai ni. Ui ui buai kha pawisa lah chu hei ka pai ram zang bawk si lo a. Nghawr dah leh rih mai ang. Ngai lo la rawh kha. Gpay mai dawn nia. Gpay chu nge? Ngur kha i lo pe mai dawn nia. Ngur a? Aw. In thenawm pa kha ka thian pa lawm i lo peng a tlaiah ka lo phone anga na rawn pe thla ve leh mai ang. Awi aw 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 le nih chuan aw a lawm lutuk rawn dawr zel tur a nih hi rawn dawr ve ziah ru hei a nuam bawk sia aw ka ti thar ve chiah a. Kha nuam maw i pur thei maw aw i pur thei e i accessories kha tha lo ang reng chiah hei mawi dawr thar chu a nih hi vegetable bel A nuam reuh hle mai. Chu vawiin te insawi tha em? Ah, ka store hi a la latest ve lutuk a maw? Umm. Duangin viewer an tam lo, ka la monetize thei lo. A nih tak chu mawle. Tak a, thian parama hi tunlai in hmu thin em? Hmu thei lo, a dam lo. Maw ti nge nge natna? Heart attack. Heart attack a? Aw. Enge awmzia? A bialnu in a lo then ve a, rilru na lutuk. Aw, va zia lo ve aw. Keipawh ka bialnu pakhatin a lo be ve thin a, ka lo hre lo a, chu chu mi in a sawi sup sup a, ka lo hre chhuak tut a, ka thin a rim khawp mai. I hriat lo emaw lo biak? Nia, engtia tih chi nge niang aw. Copyright claim ngei ngei rawh. Copyright. A nih loh chuanin i a tha lovang i tan a pawi ang. Eng nge i hriat lo a lo biak? Enge copyright chu ni reng reng? I hriat loin i i thil a nia eng ang nge i hriat loin a lo ti chu chu copyright i claim ngei ngei a ngai. I hria em? Umm claim a ngai Thinrim thlak alawm kha tih mai chu. mai a. E hei taka tui connection fee kha a dil thei an tih ka dil ve ka tih hei a tawp lamah hian English in ka han ziak ve a obediently tih nge faithfully tih dik zawk awm en sak teh. Khawmaw khawmaw lo la teh. Ah heng te chu a pahnih hian la kawp la. Faithdianli tih la a dik ber alawm. A pahnih lak kawp khan a mawi mam a nalh daih tawh ti khan i hrethiam em? Faithfully tih pawh ngai lo. Faithdianli i tih khanin a dik thlap. Va pe rawh. An pawm thlap mai ang ti khan. A lawm awm A ri mawi daih alawm tawh a. Ani chuan ka hmanhmawh siah te hei tih fel vat ka duh ka va kal ang e. Aw ngaw rawh ngaw rawh i kal hmain englo kha PHE leh electric kha an office kha inhnaih tho a. Electric fee hi min lo pek sak ve lo lo dawn mi? Electric fee a? British tawng daih nih chu. A ni chu khawi. Electric bill a ni lo, electric fee tih tu. Awle, an chu ka kal phawt ang. Aw aw okay okay, save the journey. Mami lo kal teh. Enge evening mass lampang zir zo tawh em? Aw siam zo tawh. Pa Mizorama rul lian ber hi ka hmu ve chak e. Enge engmaw enge rul lian ber enge Mizorama? Hei hi hi. Ah khatiang rul anih loh kha kam rul anih kha kam rul a tiang te thing lutuk mihring hming anih kha rul lampang ani lo. E pa thlawhna a nula chhe lo deuh deuh eitur vel thil sem kual thin ho kha tiang hnathawk kha enge kha tiang kha ka interview ve chak e. Ah aeroplane conductor anih kha i tih theih chuan bawihte a tha khawp mai kha kha a hlawh pawh a tha tha lutuk ringawt. Mahse sap tawng thei thiam a ngai awm sia. Sap tawng thiam a ngai awm sia don't worry sap tawng a buai reng reng suh I'm here I'm there I'm over here a ni mai. Sap tawngah buai tir awm lo keimah kha zirtir vek ang che. A ni le pa, nimin kha engtihna nge? Yesterday. A ni le nizan. Easter night. Pu Zira chu tunlai in nu ka van hmu khat ve nge ti a. Kan nu maw? Engmah ti lo, home isolation in a awm ve a. Chu covid a lo vei ve ni maw? A, vei lo ve. A pa te inah home isolation quarantine ve a nih kha. A cham rei deuh ang. Umm Pu Zira te chu in then a ni chiang mai thu hi thuk thiam ve lutuk a. Damn! What are you talking about nigga? Do not interact in my life. Huh? Look at me! Look at! Look! I say on behalf of my family. Okay? Huh! In buaina tur hian maw vek kha in pe tawh suh u. In buai mawm mawm mai ang. Kawr. Sap tawng hi hmang ve ziah kal mai teh go home.